Vawilah ka unau tho in nang min sawi rawh min tia ka hmu phur hle mai, mipui hma ding hi mi zinga tih tih a tawng thei viau ve tilo hian mipui hma ding hi chu dik tak chuan ka hmu phur a, tun tumah pawhin ka sawi tur chin ka sawi lo maithei, ka sawi lo tur zawk pawh ka sawi mat. Thangah te pawh khan a ngaihthlak dan kha min thiam sak kha ngai ka hria, ka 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 rawn ngen hmasa chu ni. Ni e hei, vawiinah ka nu lungphunna kan han nei a, tlai lama ruai min kil sak vek tur khanin ka sawm tak meuh meuh cheu a, vawk pathum kan talh a, hlawm ngaia kan nei siam te min kil sak tur khan ka ngen tlat cheu ni tih kha kan sawi hmasa a ni. Ni e hei, ka nu boral hma atanga Chelhun mipui, Bethlehem mipui min hmangaihzia. Ka tinawn deuh a ni pawn min hrethiam mai lo. Vawiini te ka nu hian hmu ve sela, amah hian thu sawi sela. Ropui a tih ka ring. Kohhran ten kan mamawh ang ang mai Kohhranah pawh kan han dil a, Kohhran ten min han phalsak a, thil engkim mai Kohhran in an nei piang kha min ban tir a ni tih te kha i lawm thusawi nan khan an sawi dan ka duh a. Tin, VC-a ka thawhpui te, i Rora te, Balu te a awm ang ang bang turin min han phalsak te leh tui te pawh a tul ang anga her chhuak thei tur khan min han buaipui a, an chuang khan ka lawm hle a. Vawinia ka nu lungphuna kan in leh lo a rawn chuang kaitute zawng zawng hi inchungah a tharin lawm tur khan sawi tak meuh a ni. Vawiini hun min ban a ni leng a, min banpui tur khan ka sawm nawn mawlh mawlh chu a, ka sawmna hi min ngaih pawimawh sak hram turin pawn lam awm te leh ka tawng hrepha zawng zawng kha ka han sawm cheu a ni. Ka nu chungchang kha sawi ka ka sawi chuan ka duk hi a ulh hma ding ai ka duk a ulh hma a, mahse kan nu ten a kan nu hian sawi tur hi kei a in ngah zawk a, kan nu khan sawi chhunzawm turah ngai ta ila tha nge. Nia hei ka nu boral avanga ka pi leh pu te, ka unau tho te, ka pianpui unau te, tin kan nupui te, ka u nupui te, ka nupui te ka nu an hmangaih zia ka hmuh hian lawmthui sawi mawlh mawlh hi ngai ka hria a, hei pu ber hi kan aiaw a ding vek tura ka han ngaih laiin innghak tui ni si a, min tih hle avangin ka pu kha tlawmngai takin ka pu kha mi han dinsak lawk teh se. Hei hi ka nu te unau zinga mipa dam chhun a ni a, hei hi kan pu ber a nia, amah hi Pu Chawngkhuma Serchhip a ni tih kha ka han puang ve hrim hrim a, hei kan aw Aizawl a ni tih kha ka han puang a, Aizawl Kolasib e Aizawl Khatla khat Aizawl Khatla a cheng a ni, chuan hei ka unau te ho Pu Thangmina te, Pu Zautea te, Vawnni ka pu te, Vawnni a haw lo tura ka ngenna te min ngaih pawimawh sak a, hetlaiah hian ka pi Vanlaiphaia ka pi te pawh kha haw lo hram rawh u, Vawnni hi min banpui hram hram rawh u ka tia ka sawmna te, ka ngenna te min ngaih pawimawh sak a, ka lawm khawp mai tih kha chhungkaw lampang chanchin kha Ni mai teh se, tikhan i hun kha rem an in tih chuan kan nu khanin min sawi zui mai sela thain ka hria. Aw, ka tang hian ka han sawi mai ang a, nia ka nu chanchin Vawiin bak hi chu tihian mipui kokhawmna hun te a reh vang vang dawn a, vawinia kan pa bulah pawh heng ka tia sawi ve hrim hrim ila ka ti a, heti ngai lai hian nia kan nupa hi kan nawi em em a, mi zinga ding ngai lo te kan ni a, amaherawh chu vawiin ni han ding miah lo a han pal tlanga hi chu thil theih ah hian ka ngai lo va. Kan u leh naute an fing a, an fel em em chungin fel lo mai la din ve hrim hrim hi thain ka hria a, kan han ding chu a ni a. Tin, hun kha ka rem vak dawn lo va, rilruah thil tam tak a awm a, chuvang chuanin min ngaithiam ula, kan chhung leh khat ni khua awm ka nu unaute fate ho te pawh din an chak em em ang. Zaina hun kha kan nei tam lo a nih pawhin khang ho a ding tur chak deuh te pawh kha insum lem lo ila tui kha vawinia hian ka han sawi duh bawk a ni. Nia, ka nu hi kum sanghnih sawm, kum sanghnih pakhatah khanin helai inah hian kei ka awm a. Ka nu hi mi khua a u leh nau leh fa te khatianga awm darh manana chu I a zin tam a, ka pa dam lai pawhin mi zin reng hi a ni a, amaherawhchu mi hming a ruang kan han vui chu mi danga a zin boruak, a khum ruak te khatiang ang ka han ngaihtuah khami nen khan an ang lo hi ka ti em em a, lung hi a leng a, a han awm lo tur chu nimin kan vui haw kha chu. Inchhung ah khan awm ngaihna kha ka hre vang lo a, a hre awm kha ka ti em em a ni. Ka nu chanchin sawi tur tam tak a awm a, nia ka sawi tawh ang khan ka pa awm loh hnuah pawh a zin tam a, ka pa awm hma pawh a Mi zin ve reng reng hi a ni a, u leh nau ten an duat a, chuvang chuanin a zina hi chu a zin tam ve em em a. Nikum tun ang hun chiah kha a dam loh kha a ni a, tihian kal tha lo te khatiang ang nei thisen sang te a ni a, tikhan ka zin thla teh ang a ti a, duhpui te inah a zuk kal a, duh leh serchhip lamah te pawh a kawlusip lam te pawh. E, kal tur ka ngah mai a, e, ka u thlan pawh ka la en lo va tih khan ka hria a, chu chu tikhan duhpui te inah khan a awm a, amaherawh chu a dam lohna kha a na em a, damdawi inah te ka awm a te tikhan a awm reng a, mahse dawnah khan a ka nu rawn haw chho ve tawh la, a motor te pawh i chuang thei a nih chuan mahse te pawh chhungkaw kima hman te pawh hi chak awm a, ka ka chak lutuk a, amaherawh chu. Ka haw thei tlat si lo va, eh Masi chu ka rawn hmang thei lo mai ang e, a ti a. Tikhan Masi pawh kha a tel lo khanin kan hmang kha a ni a, kum 2024 maw khami kha a tel lo khan kan hmang kha a ni a. Chuan a dam lo nasak eh tun ang hunna aw a dam lo nasakah khanin a rawn haw chho kha. Chu kan pa khan a sawi vek tawh a, a inthlan dawn avanga a din ve dawn avang khanin a ka tel lo chuanin tih khan a rawn haw ve a, duhpui khan min rawn phone a, hei rawn hawn a tum tlat se kan lo dah chho vang e tia tikhan an rawn dah chho kha a ni a, a rawn hawn hlimah khanin a taksa hrim hrim kha ih la vung si lo buar Dum chuap thian a awm a, ka rilru te te in ka nu hi a va mak e a daih rei lo vang a ka ti a, amaherawh chu tikhan a han vak chhuak ve a, u Nunmawia ten in tha deuh mai an sa a, tikhan hmuh te kha a chak a, ka han tei chho ve nge ti a, pi Chhawni te in te, ka nu Iangi te in te, pi Dilpari dam lai kha a la ni bawk a, khang te kha tikhan a han tei chhuak ve a. Amaherawh chu biak in hi chu a thleng thei lo va, tikhan thenawm khawvel in kha han tei chhuak a, aah nuam kha a ti a. Helaia thiante ho te hi a ngai em em a, thianten thei tawpin an enkawl bawk a hmasa ah pawh khan. Amaherawh chu ih khate a han awm a kha umm vawikhat chu tihian room a awm kha. A mittui a tla lo lut ka va lut kha eng nge mahni inthiam lohna ngat khan a khat a, min ngaidam rawh aw, min duat lutuk a te hi a ti a tikhan a tap a, ka ngaihṭha lo khan Dupui ka phone a, Dupui chutiang chuan ka nu awm tlat mai a, eng pawh ni sela i lo chho thei mai ang em le ka tia tikhan a awm dan kha Mahni inthiam lohna khanin a awm tlat avang khan ka nu tawng dan kha a dik lo em mai ka tia a rawn chho a. Tikhan rei lovah khan engmah lo khanin a awm a, zun leh ek pawh inthiar thei lo, engmah hre lo khan a awm a, a thi mai ang a tih tur khan a awm a, mahse tikhan a rawn dam chhuak ve leh a, khatia a han dam chhuah takah chuan a buar dum ang chi hmuh nuam lo zawk kha a tla phai vek mai a. Ka nu taksa kha pangngai tak khan a dam lai ang deuh thaw khan pangngai tak khan a rawn awm chho leh a, chu chu ah i vung leh i buar aw aw chu chu laiah chuan a la vung lut tuk lo va ni, buar dum chep chhuap khan a awm a tikhan a rawn tha chhuak ve leh a, tihian kum a rawn vei a eh tun a cham a han ni ta a, a that loh cham a kha amaherawhchu chu tihianin a han vung chho leh a. A rawn vun chhoh lut tuk takah khan chuanin tun tum hi chu ih hetia a han tluk hmiah takah chuanin a kal kha ka ring hmiah nghal a ni. Ka nu hi tun tum chu a puitling lovang ka ti a, mi in min zawh pawh hian a tun tum hi chu a puitling ka ring tlat lo ka ti a. Amaherawh chu chuti mai chuanin. A kal kha kan ring bik lo a ni. Tihianin a khami inrinni hetia a khaw loh tan tirh tuk a kha. Aw chumi hma deuh chuan a ka thil sawi kha min lo hrethiam ula let leh chan pak pawh kha ka nei theuh dawn a ni. Tihianin zan tin hianin chaw ei hian a awm a, tuk tin a awm bawk a. Chaw hi kil theih loh hi a la nei miah lo a ni. Chaw hi a kim ziah a, chuan chaw eikhamah hian meilum hi a duh em em avangin meilumah hian chair sangah hian a thu a, meilum hi a ai ziah a, chuan zingah chaw eikhamah pawn nilum hi a ai ziah bawk a, chu chu a awm dan hrim hrim a ni a, zanah meilum aia zingah nilum a duh em em bawk a. Chuan a kal theih loh hi pawh hi a la rei lo a ni. Amah hian a kal a, tiang hi a hawl a, inchhung dung te a tei vak a, bathroom te hi a tei vak a, amaherawh chu tihian a harsa ber kan ni a, inhnaktu kan awm bawk si lo va, kei hnathawkin nitin a chhuah loh theih lo va, chhuan i sikul a kal bawk si a, bathroom a a tluk hi ka hlau em em a, Ka nu bathroom lam hi chu kal tawh lo mai la tihian i mutna bulah bucket kan dawh ang a, hetah hian i zun e i ek pawhin hetah hian i e ang a, chuanin kan paih mai dawn nia ka ti a, chutiang chuanin bathroom a kal tawh lo tur khan ka ti a, vawi khat kha bathroom ah kawngkhar ah ka ban ka sawh a tia, a ban kha a vung bur reng a, mahse khami a ban rawn vung pawh kha a rawn vung Chho intanna anin ka hria a, a lehlam pawh kha a rawn vung tho a, tikhanin bathroom ah khan chuanin a kal tawh lo va, hetia a tei vah theih lohna hi a rei lutuk lo tlat a, ka nu Zameni aw tikhan pupa chhunga a han thi a, hmuna te a han thi a, khami hnuah ka nu Zameni a han thi phei kha chu Vengpui lama kan chhungte hian aa. An hlauthawng ve an rawn leng thin a, zanah te U Sangpui te ho te midang dang te an rawn chhuk a, inleng awm lai hian ei thut hi nuam a ti ve si a, tihian meilum bulah hian thawhah ni chung chung khan a thu reng thin a, va mu tawh rawh tih pawh hianin meilum hi a thlah a thlahlel bawk nen inleng an awm bawk nen a thu ve reng thin a. Eh, khami kha a chelh lo aniang a te hi ka tia hetia vawi leh khat a rawn awm thut mai a hi. Amaherawh chu eh keini pawh kha kan hlauthawng rilru tho va, eh a thi thut hi kan ring ve deuh pah a, eh chutiang chuanin a awm a. Chuan inrinnia kha eh U Vanti rawn riah zan kha a niin ka hria a. Umm kan sawi sa a zingah aw bike tawngtai ni kha a ni a, bial huapa tawngtai ni kha a ni a, zingah kan hmarcha a ro lut tuk si a, kan tlan luk ang a, tawngtaiah pawh chuanin awm pawh ka awm hman chuang lo vang a ka ti a, tikhan zingah khan kan tawng eh zingah khanin kan kal a, umm hmarcha chu kan rut a. U Vantei kha hun a thi laia tawngtai kai sawn tu ni dawn avang khan a lo haw ve thuai in ka hria a, zingah khan chhuan ka lo awm a, tikhanin U Nunmawia leng tur ka lo lut hlauh a tikhan ka nu kha a thaw kha a lo hah riau a lo ni a, kha kha ih a intan na chu a ni a tikhan Thanpui te nen khan an lo buaipui a, kan hawng a tikhanin ih ka nu chu tikhan a lo khaw lo der chu a lo ni a, khat atang khan chaw pangai taka hi chu a ei tawh lo tikhan sawra zawk kha a han ei a, chuan ih. Hmasa a tawng hmasa a a tukah khanin tawngtai hi a ngaina em em mai a ni. Kan ina ka pa dawna thu rawn leng te hi min tawngtai rawh a ti a, a tawngtai a, chuan zan khat chu min tawngtai rawh a ti tlat mai ka hreh lutuk a tawngtai kha tukverh ah tukverh te kha ka va hawng a, Ka inhriat lo tir a, ka va lut leh kha min tawngtai rawh aw, nang chu piang thar dik takin i si a min tawngtai rawh aw a ti leh a, e ka nu ka tawngtai ang cheng a, mahse kan pahnihin kan tawngtai ang aw ka ti a, tikhan a lu chungah khan kut ka han nghat a, kan han tawngtai a, ka nu te kha tikhan a tawngtai kha a kal em em a, keipawh ka hreh teh reng nen khan Ka tawngtai kha kal em em mai a tikhan kan tawngtai dun a, ka nu awm dan hi Pathian hianin a hmangaih em em a, Pathian hian a duhsak em em a, lawmthu sawi hrim hrim kha chu ka chhungte khan an sawi tam ve tawh bawk a, sawi tur tam tak awm mahse ka sawi rei dawn lutukin ka hria a, chuvang chuan khang kha chu ka dah thla vek ang a, ka nu chanchin chauh a kha ka sawi. Tur chu ni mai sela chuan tikhanin U Nunmawia te hian in an sa tha em em a, hetia a theih laiah hianin ka nu U Nunmawia te hian hei in tha lutuk an sa a, an sak zawh hun chu awm ve chak em ka tia, a luah te pawh i han luahpui ve ang chu ka tia, i chak tawh em ka tia, a ka hre lo ve a. Kha a ti mai a, chuanin tun ka nu Zamemi thih ni ah khanin pawnah hian kan thu a, engemaw thut pawh awm thei ka ti a, thil ka zawt mai mai a, ka nu engtikah ngei pian thar ka ti a, Pu Sangvela leh Sangchema hian thu se kan rawn nei a, chutah chuanin ka piang thar kha a ti a, a nih leh kum engzat ngei nih hrim hrim ka tia, 18 ah a ti tlat mai a, a a tute ho kha ka hrilh an nui hi za lutuk, chu chu 18 ah ka piang eh ka piang kha a ti a, mahse a pian kum kha chu kha kan pa thute khan an sawi a. Tiang khanin pawnah hianin a thu reng a, inleng hi a kawm ve a, tin kan thenawm nau Zawnpuia fapa Kima hi engtik lai pawh kan ina tuk zana kan lak ve hi nia vang hianin a pi hi a ngaina em em a, a pi pawh hian a khawhar hi a phen em em a, rawn lut sela a room ah hian a lut tlang a, eitur a hmuh leh tikhan a lak sak a, a pi hian a duat em em a, a chang chuanin kan chhuah vek pawh hianin Ah dah mai rawh te hi tih a chiang a mahse a ni upa chak lo leh tar chak lo dam dam lo bawk si khan a awm theih kha ring bik lo a nu hian tiang khanin ih a ti thin a eh a dik tak chuanin tun tum ka nu rilru in ring thin mai la ih heti mai chuan a kal hi kan ring bik lo va ih khami a thih dawnah khan lut tawh mai langin A thih dawnah e khami ni ah khan Ute Puia te lungphun ni ah khanin inleng pawh kha kan nei lo va, helaiah hian U Rovi kha a thu a, chu chu Dupui leh Chhuani kha an mut a chhuak ve bawk se room ah khan an mu a, ka va lut thin a, kei khan helaiah hian thing an tan avang khanin Thing tan buaipui pah kha ngai se ka va lut thin a, ka nu room ah khan ni dangah chuan awmpuitu hi kan nei ziah a, zan tin hian awmpuitu hi kan nei reng a, khami ni kha inleng kha kan nei tlat lo a, ka va lut a, min kai tung rawh aw a tia aw ka ti ka kai tung a, rei lova a han mu thu a, a thu a chu a mu thu lawp lawp a, ka nu mu leh mai rawh aw ka ti a aw a tia. A chang leh a, a la rei lo em mai ka thu rih ang a ti a, tikhan ka va chhuak pah ka va lut pah khatiang khan a awm a, chuan khami nia pawh khanin chhunah khanin chaw kha eh ka pe a, Sawrazo hi fian hnih kha ei zo vek mai a, a thih dawn chhunah pawh khan tikhanin. A awm a, tiang mai hi a nih kha kan ring lo reng reng a, amaherawh chu chhunah khanin khatia kan inthutpui hnuah khanin kan inthutpui ta reng a, Thanpui leh tunge mawni awm kha le i rawngbâwl kha a hun tawh si, Sunday ah khan lut tawh ta ila, Sunday kha a han ni a, tikhanin Thanpui te ho khan lo chhuk a, ei rawngbâwl kha A hun tawh si, dar thum a pel tawh si, mikhual te nen ei rawngbâwl hma ngai si ka ti khan ka chhuak a, ka han chhuah hnuah khanin ei rawng pawh chu bawl vak theih chuang lo a mi an tlawm ngai em em a inleng hi kan neih khah tlat avang hian amaherawh chu a awm tho mahse ei rawngbâwl hi a hun e ka tia duhpui te pawh khan helaiah hianin alu kha an vel a chaw chhung tur Tur khan ka chhuak a, helaiah hianin ka han thu zawk a tikhanin min rawn ko lut kha a ni a, kan awm loh lai a fate kan awm loh lai takah khan Thanpui khanin tihian a meng kual a, chuan a rawn dik lo nghal a ti a, a fate tumah kan awm lo, a hnuk chah dawna kan han awm lo kha chu a pawi em em a, kha khan rilru hi a ti na a, amaherawh chu kan va lut kha a taksa pawh kha a lo la lum vek tho va, eh amaherawh chu a awm danah khan a ka nu hi a kal tan dawn a nih hi kan ti a, eh khati kha a awm dan chu a ni a, thil sawi tur hi tam tak a awm a, ah duh leh. Ka sawi rei lutuk dawnin ka hria a, chuvang chuan duh tawk dawn tawh ila hun a awm a nih leh nakinah ding leh ila ka sawi ang reng khanin a fate ho te pawh tam tak an awm a, a u leh nau te mi khua mi te pawh an awm a, a din an chak chuan khawngaih takin mipui ho pawn min hrethiam ula kan lo zai tlem a nih pawhin ka nu chanvo eh ka nu hun tawp anga a ngaih loh theih si lova kha kha. Ni mai rawh se, ka lawm e.